पावर ऑन करो, हमें वॉल्व खोलना है। पावर ऑन कर दिया सर। Kirtu tehtyvele vekule oletun runga tsuan kum sahni somni pahnian ti tsua sardar ti tsu kan tlirin kan ngai thaule dorane kum sa zugo somriat pariat khani in India le Bangladesh in rina tuipui thuk zet maya tsuan papakat sardar tsuan National Security Advisor tsu longa akap lutop maya Raivalwa tsuan Bangladesh police te tsu haron lang zuitane enge thling zuita ero tsu shiatani talova आपको अगवा कर दिया है। मुझे आतंकी संगठन ने नहीं ली है। सागरी देश में कोई जगह नहीं है। Tunhun chulo langin police officer pakhat Vijay chu kan mo Vijay chuan inti larvel chu nuamati hle maya ni puipung khom le media te machon chu nuamati train cheti rolin dik takin na ero athok thunga a inti lar zual theina turin aruk theyang berin misual lem achan tir thin te chu ha man loka wantlang ma chuna puang dar thinani media te chuan a thil ti that chu han puang zar na sarleya chuwang chuan Vijay po chuan alar pha vioni mi puile media te chuan an fak hle maya chumi nuwa chuan tuichung changa India le China te chu International Court of Justice ma chuan an loin khinga China lam chuan India Water Resources chung chang chu an lo deu so na sarleya Indian mi puite chuan vana tranga ro tuilo tla chu local khom dan po an thiam lo ni in International Court of Justice ma chuan an soine ti chuan khovel pum pui ma China chuan India chu zak tak main alo siama ma se relo te a chuan papakhat Maharashtra tho ta chu haron lang ve ta chung te chu man lai thila lom haron tia ka company hian project thar India kan launch dona chumi project ming chu One India One Pipeline ti aniang India rama dam zong zong hi hun pakhata kan luan lu tiranga kan rama thingtlang khuwa zong zong intina tep mangin tui kan hon tir dona ni hati intina ol sam takin tui chu kan thlen tir dona ni hati mi maya chu project chu an company in an tran to thuwa soibok ni relo te nuwa tui te chu thingtlang khotina kan pedar anga chumi turatan chuan pipe po kan phum vek dona ni hati chutianga thu hretu sang sang te an han ko khoma thu soi sang sang te an ngai thak tak nuwa chuan International Court of Justice ma chuan India chuan chu thu boya chuan ne da ha changta mase Maharashtra chuan ro manna dang halo siam reng si anina dik taka chuan Maharashtra chuan India ram pum puya tui chu thunun na du wanga chu tianga ti chu nia engkim chu athunun vek theiani chuan khoi state a nge tui apek tamanga khoi state a nge apek lemang adu dan dan in ro rel to mai donani chu mai baka tui manga India ramaro rel chu tumin sumtam tak laklu atumboka chuti lai chuan lei nuai hiam mi pahni kan lo muvele bok apakhat zok chu Victoria hania apakhat zok ero chu cockroach santi mai anni pahni chuan Maharashtra project chu han lo hraveta eng thil po lo thleng sila Maharashtra chu dan han tum shim mai anin biak na tangin cockroach chuan sardar chu kumengo chen na lo zong to ni ti hriata ma se sardar chu a muthei thlot bok silowani cockroach chuan sardar chung chang chu hrechiangin sardar chuan kodret chung chang a hriati a hrechianga sardar chu haladamani chuan Maharashtra do dal turin aron kal nge yan ringani Victor chuan cockroach nena chuan a rom man na te chu ha hrila papakhat a hriat thu le an thil ti tura a pui thei ngei tur thu a hril boka chumi hnuwa chuan dan hremi pakhat Salini chu kan hmuleya Salini chu dan lam hremi le mithiam zet mai mi hlau om zet mai hani bok Vijay chuan Salini chu anau pantet lai tangin angai zong toa Salini po chuan Vijay chu angai zong ve thoni chuti rolin Salini chuan Vijay an hatho dan chu adu lova achan po Vijay chuan ama kan soita kan khan lara khel hle mai si Vijay chung chang chu tlem han bi chiang taila Vijay chuan patea pakhat anei vea a patea nen chau chuan an cheng du na le apa ming chu Chandra Bose ania min an soidan chuan Chandra Bose chuan arama phat san ani ome chuwang chuan police department pumpui chuan Vijay chu ram phat san tu fa pa ti in an ko L3 na
chu thua hriat chuan athina ur hle trin apa po chu a horum rum trina apa chu mu chua han chua chalvel po chu hatsak hle trina ni nakina chuan meiche pakhat samiri chu kan mulaya samiri chuan rathora company kal zongin petition chu ha faila salini nen chuan an tiduna ni a soidan chuan tuite chu khuare lani ve maya Vantlang ma tuisem tu tur chu mi pakhat ni lawin sarkar ani thu soi piep mai private company ne na project pek chu sarkar ti tur ani lo thu soi boka mi tuine mo rampum puya tuia thunun tur chu andu lo ani a petitiona po chuan chu thil chu ajiek chiang hle maya ma se court chuan samira petition chu alo nol tlat mai hearing an zo nuwa chuan victor chuan samira chu pona chuan wa muwa court pona anom lai chuan train ticket chu hape ithil ti dan hi kadu riawa hilam trangka ni e tin engkima a support thu chu hasil bok victor chuan rela chuan a hun taka wathengla amero chu chuang lu chuang che tin ti dan tur rila samira chuan athu soi omzia chu a hre thiam lo hlea ma se alam tranga ni ti a hriata wang chuan athu soyang chuan atitani atuga chuan samira chuan norhwe hot tu te chu hawa zom vea और हमें आंदोलन करने दो ऑर्डर आए तो लेकिन पीछे जाके करो अपनी वाली काली हो गई है माँ अरे कोई माजी को ले जाकर नींबू पानी पिलाओ Ani chuan Rajaji Bhavan bula chuan rathorate project andulo thu chu hanlo awrol puyani Vijayan norhwe hotte an pungkho mani ti ashiat vele chuan awapan zui tanghala anauten en chuan norhwe hottu te chu dan nan tuma ma se tuma na thu soi chu han ngai thadu lo chumin huwa chuan Vijay chuan salini po chu hawa mu ve ta ani po chu hangoi tareng maya hengma ati talawani ma se chunglama tranga order lo thlenta ka chuan norhwe hotte te chu man vek turani ta si ti chuan Vijay chuan an zawai me chuan basa chuan a lu tir ta ti chuan zellama chuan a thon ta dial mai ni ma se nu reivak lowa chuan zela tang chuan chu zalen nan nia zela an chuan nuwa chuan salini chu basa ama chawin na lo chuanga chumini wang chuan Vijay po chuan aron zui ngal ve mai ti chuan basa chuan an pani chuan a inkom tamel mel maya chuta chuan Vijay chuan a chanchin lungchia thlak tak tak te chu salini hena chuan a hril ta re ni e phatsan tu fa pa tin an ko miau trina chumi chanlet na tan chuan Vijay chuan lara khel angai ani apa na wanga hriat ni adu lova ama na tho ngei manga hriat lar ni adu a omzia chu apa mingchia chil adu ti na ni chuti rolin salini chuan engwang ma chu a soipui du chuang lem lova ina thlen nuwa chuan police pakhat chu Vijay anena chuan aron kala Rajaji Bhavan bula chuan mi then kha chuan nor an hoi hot thu aron hril chumi nuwa chuan chu building a intelligence files then kha chu abo thu a soiboka chulai muatra intelligence file bo chu ha poi thui hle don chu file a chuan India tana en thlang na thok tu te raw agent ho chung chang tar lanania chu file ru bo chu crime lian zet mai ani thei chu wang chuan kha nor hwe hot tu te zinga mi kha aru tu chu ani nge yarin oma han zawai chuan ko an ngai don ani ani ho chu ndo pan ngai ngei dona chumi ani lo chuan chu file bo chu sarkari na hriat chuan a poidon hle si ti chuan a naute chu an mi tang ho file chu a plak tira chumi te chu zir china tumta ne chu khes chung chang chu angai tu vela chu khes chu a ching fel thei ani chuan a lar le zual don ani ti point ria Rajaji Bhavan bula protest ho thalak te chu a han en kual vela video te po chu huluk takin na zir chiang chuti en kual vel na tang chuan Samira chu hun engmotilai khan atlan chuk zawani ti chu hreta ti chuan Vijay chuan Samira chu a ring hel tranta ro ho file chu a runi ngei na ringa ti chuan a rang theyang bera Samira zon chu chu tumta ne ti chuan a address chu ol sam te na mutheya reilo te a Samira te in chu hawa thleng thuya ma se Samira chu lo omlo an ina chuan a fapa timi chau chu lo oma Vijay chuan timi chu anu chung chang chu zot zuing hal timi chuan anuin atuk zinga aron ho tur thu a hril ni na soya zana chuan hundanga ariek do ni na soyne timi chuan smart watch chaneya chu thil chu Samira bun tirani
Samira chuan afa pawm na a ria jung thei nan smartwatch chu abun tira ti chuan Vijay chuan timi chu in atang chu na rhuai chuk ta Samira chu zon puya chuti Samira azon nalama chuan Vijay chuan doctor hi tongin chu doctor chuan Samira fapa timi chanchin chu lo hril ta ne chu doctor chuan timi an na danglam tak mai chu hrila timi chuan chuap lama har sat na nei ni arei bera kumnga ba ga dam don lova chuan na chu plastic bottle la tanga lo om ni in doctor chuan a soe plastic bottle a tui rei tak kan da te bottle chu alo sat lutuk emote hian chu bottle atang chuan BPA alo chuak thei thina chu bisphenol A ti na ne chu bisphenol A chuan mihring taksa har sat na siam thei ta thina chu timian tuna na anei na chan po chu halo ni chu wang chuan hriat ve mai mai tan bottle bula thilsa da aloila chu baka tui bottle te hi voi tam tak mang non lo bok ila steel bottle le mo glass bottle le mo man tam ma thang ka han zep tel zau mai ni e timian na chu ti dam thei alani lo zui le ngala chuti afa pai na tui bottle la wanga har sat na ato tak sia chuan Samira chuan company ho laka chuan lung oilo na nein anni chu hado ta char mai lo nia mase Samira chuan puitu wa nei lo chu thu hriat taka chuan Vijay chuan mak ati hle maya Samira po chu thlop tran ta ne chumi hnuwa chuan Vijay le timi te chu kara chuan lo in komin chuti lai chuan radio kal tlangin Samira ruang chu vaukama an mu thu hanon soita tuifin riat kama Samira chu thin an charani Vijay le timi chuan arang thiang berin ruang om na chun pan ngala anu ruang mu chuan timi chu a trap na sa hle mai Vijay po chuan timi a trap chu mu hreom malo ti ve hlea chuta police te chuan chanchin bumi te ma chuan Samira chu ram phat san tu ani thu an lapuang zui le ta ngal ro agent ho file chu aru ni in police te chuan an soya ramdang en thatu ten he na ashal ni nan soi bokani chuta media mi te chuan timi chu a thlaron lak sakin a chungchang chu thedar an tum le ta Vijay chuan chu thil chu a ma lo tor to ni wangin timi a thla an lak tum chu hadang shram shrama timi a chanchin a han hriat chuan Vijay chuan a tun manun hluite a hre chuk oi mai kan soita kangin Vijay pa kha ramphat san tu anga tarla nalo ni to ni kha Samira chuan a thi main timi a hena chuan a om lo huna le khathon pakhat chu dakalo thlak turin atia ti chuan timi chu Vijay chuan daka chuan vakal puin daka chuan Vijay le timi te chuan le khathon chu han thlak ta chumin hu loka chuan police te chu ro kalin police te chuan timi chu thu zo fe turin anon lata ni chumin huwa chuan Vijay chuan chu case chu a solve ta ti in international news rang chuan an puang chuaka tuntruma chuan Vijay chu lar view ma se limtlat lo mai Samira thina chuan ati lungai emema achan po Samira thil ti chu dik wangani police te chuan thil dik tok an hrelo ani ti Vijay chuan a hrechiang to lesia Samira tan na chu adik zok ani ti po hrechiang ti chuan Vijay chuan thu le zuala chu thil chu chui adu ta apate nen chuan an chui dun ta ne chumin hnuwa chuan Samira autopsy report chu an han zir chianga Samira chuan a chuapa tuipa ngai lo paya awm zia chu Samira chu tuifin riat atla hlum mani lo ani Samira ruang la chu tuifin riat kama charania chuti ani chuan Samira chu khoimolai tuize ma nim hlum ni nge in alang ti chuan Vijay le apate chuan hun sang chu han fang kuala chuti nga an wa kual vel na tang chuan Samira bengbe chu a muchuk ta chung lai bor vel ami te chu a han dop tran ta bok ti chuan amma zanin Samira chu tu mo chuan an kidnapa tuya an nim hluma an soisana sa hle mai ti po a hret chuk ta ne chung ama dop tu te chuan sardara chungchang chu an zot na sa hle mai ti Vijay chuan a hreta boka ti chuan Vijay chuan Samira laptop te chu lain a han zir chiang tran ta chuta chuan Samira chuan video a siam sa chu halo da tro maya Samira chuan Maharashtra company tena an project buat sai chu ado dal hle mai ti alo langa One India One Pipeline ti chu athat lo zia Samira hian a hrechiang em ani chu project phena thuruk in thuprap thlak zet mai chungchang chu Samira chuan alo hretne so hlea
chu project ina India rama tui har san na athlen dan tur te po Samira chuan a soifia thei view mai chu tiang thil chu ramdanga po alo thleng to thina ni ti Samira chuan a soya chu tiang thil thalo tak mai chu tuna po India rama athleng me ka ni ti Vijay na han hriat ta kha chuan poya ti view mai chumi nuwa chuan Salini chu Samira te na chuan vakalin Salini chuan Vijay chu local ve turin a soma ti chuan Vijay chuan Samira in te chu a han dap le tranta an pani chuan in chunga rail ticket tam tak chun hmuwa ma se mak tak main Samira chu railin khoya ma azin box silo ti chuan Vijay chuan thil mak tak mai chu omani ti hrin engamo in phum ru omani ti chu hrethiam chowa Vijay chuan cockroach tele Victor te baka Samira te in lai chin na chu a hre chuak ve lek lek to ni 50 lama khan kan soitoa Victor Khan Samira chu rail ticket leya rela vakala ma se chuang le lo tur khan ati khania chung thil chu engwanga ti chiang nge mo hani le anni ho chuan arukin engruam man na emo tak chu an kalpuyani chu thila chu Vijay chuan ala hreve der box silo chu ti lai chuan Bangladesh jela chuan Sardar chu halo langta chuta alan dan chuan Sardar chu zela chuan kumeng mo zat chu halo tang towa adu thu renga tangani du sela chu achuk thei reng amero chu zel tang dang ten buina an siam poin achuk du lo pola chuan atang zel ta hoin buina an siam poin zel veng tu te chu atan poi thina message an thon ron thlen ma chu Sardar chuan zel chu sana tum lo ani soita kang in du sela chu adu hun hun achuk thei reng sia chumi nuwa chuan Vijay le Salini te chu rail ticket keng chuan rail platform lama chuan an vakala chuta chuan cockroach chuan an ni chu alo ngak reng mai cockroach chuan Samira chu athi ti ala hrelowa Samira chu alo be se ya ni nge yang Vijay chuan a hmu vele cockroach chu ring hlerino zuya ma se chu ti lai tak chuan misual pakhat chu ron kalin chupa chuan cockroach chu aron ti hlum dani cockroach chu misual chuan rail nuya chuan anam luta aboral zui ma se Vijay chuan cockroach a bek chu ala chuaka chuti mek lai chuan Sardar tan chuan lekha thon sen chu haron thleng ta re chu envelope chuan coat a in ziaka chu baka Buddha nui lai lem chu halo ombok Bangladesh police ten chu lekha thon an hmu chuan engia om zian hrethiam ani te chekang chu lekha thon satli ani lo ti pon hria ma se Sardar chuan chu lekha thon lo thlen thu chu a hriat po an phalo an ho tu pa ber chuan Sardar a hril tula tilova ma se a hma a chan chuat to meiche pakhat chuan Sardar chu hril nge yatum heti lai hian Maharaj chuan Sardar chu ala damani ti a hrele ta ti chuan Sardar chu Maharaj chuan ti hlum ngai adu ta National Security Advisor chu kowa Bangladesh police te chu Sardar a that tura ti turin thuwa petane ti chuan Bangladesh police te chuan Sardar chu zela tang chuan chua antuma ma se zel chung lama chuan tha antumani a hma chan chuat tak mei chia chuan an ho du te thil ti du dan chu adu zong ani lova he thila hian thil dik lo in phum ruamin ka hria lekha thon ka hmu ti rang tin an ho tu te chungen Sardar a tha chung chang te an soita ka chuan chunu chuan lekha thon chu hmu tir nge adua ti chuan pon lam an pan lai chuan mei chia chuan dar thalang chana Buddha nui lai lem chu aron en tir da ne Buddha nui lai lem kan hanti thin tak na in a laughing Buddha hanti maya chuwang chuan laughing Buddha hanti aya Buddha nui lai lem kan hanti maya ne anui zong anui tak tak lem pon lowa therkha chuan Buddha hanti maya limna en tir nan te hausak na te le vane na lo thleng tur en tir nan te nan mang thrina ni ma se he film mai hi chuan engko te mo en tir na ani satli ave maya chunu ina laughing Buddha lem a han en tir ta ka chuan Sardar po chuan thilom zia chu ha hrethiam ta chu laughing Buddha lem an ron thon hun huna chuan Sardar chuan chu zel chu a chu san dorani chu lekha thon na hmu vele chuan Sardar chuan chu hun ta ni ti hrethiamin chu ngai atuma chu ti lain in chung lama police te chuan Sardar chu ti hluman tum ve thung ma se Sardar zok chuan police te chu thatin ama zok chu tlan cheta heti mek lai hian Vijay chuan cockroach a biru na hmun chu halo vazong hmu vele chu pindan chu a han dap kual chiama heti mek lai hian misual pakhat chuan Vijay chu thalo tum ve pokani chutia room vel afan ko lai chuan misual pakhat chuan Vijay chu ron ti hlunga tuma ti chuan pani chuan in sual triang mai
chumi sual chuan a ruma chuan kang mai ti chuak ta chiam mai le ngala Vijay tan potlan chu a har ta view mai ti chuan har satakin chulai tanga chu tum chuan a beya mase sardara chung chang zia lanna file chu adu wangin lak chu shrama tumbok ti chuna topa chuan chulai hmuna tang chun a chuak thei shrama sardara chu tudang ni loin Vijay pa chu haloni aming dik tak chu Chandra Bose alonia ti chuan film chu kumsanga zu ko somriat pathum lama ain her danglam ta thut mai kumsanga zu ko somriat pathuma chuan Indian Army te chuan Pakistan atanga tui local chu tur tel ani tin reta mase sipai tengot chuan chu thil chu an chui lei thei bok silowa chu wang chuan Indian thatu te che tangai ani tin reta chuti hun lai chun Maharashtra chu rowa an ho tu pa berani ti chuan chu en thlang na thok tur chuan Sardara chu Pakistan lama chun an tirta heti hun lai hin Sardara chung te chuan Sardar chu en thatu ani tian shelawani Pakistan ho ruam man na te chu vashe turin Sardar chu Pakistana chuan an tir zumta ti chuan reivak lowa Pakistana chuan kal halin dekha poimo tak tak chu avala chukta chuti information te avaru chu nuwa chuan Sardar chuan Victor le Maharashtra nena chuan chuthila chuan Pakistan chau anin nam noi lo ti aron soya chuthila chuan Pakistan le China chu loin thurwalin India chu ti chiat an lo tum malo ni China chuan mihring mamo ber tui chu India point amamo ani ti hrechiang emin chu mi hmang chuan India chu athun hnuai da alo tum malo nia chu faila chuan Sardar chuan Buddha nui lai lem kan ti mai Laughing Buddha chu a hmuwa chu thuwa hria chuan Maharashtra chuan tunge Laughing Buddha chu ti hreturin Sardar chu atur tani chu min huwa chuan Sardar chu Himachal Pradesh a han kala chu da chuan Cockroach chu alo om reng towa ani hian China chuan en thla na lo thokin thupoimo tak tak alo han hreto an ruam man na engma za chu a han ruk sak boka chutaranga an thil hriat chu taka chu China chuan India chuan pipeline siama tumani tian hreta China ina a thil tum chu India ram chunga chuan pipeline siama a minga tan po one India one pipeline ti ani chu pipeline mang chuan China chuan India tui chu thunun veka tuma Laughing Buddha chu mihring ming alo nireng maya ma se tunge Laughing Buddha chu ni taang Laughing Buddha chu mihring ming kan han ti tak nain mihring chin chia na akot ve mayania chu pa Laughing Buddha chu tunge ani zong chuk thuai turin Sardar chu Maharashtra chu na tir tani heti mek lai hian Sardar chuan cousin pakhat Indira chu na in Indira chuan Sardar chu en thatu ani ti a hria an pahnih chuan anin ngai zong zui le ngal Sardar chuan Indira chu nupuya han nei em chu a hria a chan po en thatu ania a hmalam hun chu a chiang lo hle si ma se Indira chuan pasalan edu vemiu boxia ti chuna in nei tange nge ni chutin nei taka chuan reivak lova Vijay chu halo piang ta chuti mek la chuan Sardar chuan tunge Laughing Buddha ti chu hret chuak turin malo la ve char char bok chu Laughing Buddha chu India mi ni in India rama cheng ania China nena thuru ka hlon chong char char ti po an hria nakina chuan Laughing Buddha chu Sardar chu na chui chuak thei tange nge chu pa chu tu dang ni lovin PK Abraham chu halo ni chuti hun lai chuan PK Abraham chu National Security Advisor ania PK Abraham chuan Maharashtra chu vabein poisa tam taka thlem lung oya tuma Sardaran hatho te chu ti top turin PK Abraham chuan Maharashtra chu wangen ani masan in biana zongzong ero chu alang talova nikhat chu Sardar chuan Maharashtra chu hawabia Abraham chungchang chu Maharashtra nena chuan hririn Abraham chuan project lian tham zet mai India rama kalpuya tum ti asoiboka chu project chu vaibel chetel fe manturani Maharashtra chuan poisa chungchang han hriat taka chuan abenga ver ta hle maya ti chuan Abraham chu thaturin Sardar chu hati tange nge Abraham thattur chuan Sardar chu tirin Abraham al mun chu Maharashtra chuan alu theidorani mase Sardar nena chuan Maharashtra chuan PK Abraham atha tur thu chu tu nena ma soilo turina tia anin kar chawa thuruk ani tur thuwa soiboka Sardar chuan thilom zia chu hrehek lo Maharashtra chu arin ema wangin romanna siama PK Abraham chu akit naptane tuipuya chuan hruain chuta chuan thata chumi hnuwa chuan Bangladesh police te chuan Sardar chuan mantane
Sardar chuan Bangladesh police te chu a in man tira ni ber maya adu huna chuan chuk theima sela apu Maharashtan message saron thon huna July tang chuan achu mai a in ringa Maharashtra chu ala ring ve mani chuti mek lai chuan Maharashtra chuan Sardar chu ramphat san tu ani thu soya National Security Advisor thattua apu mi mai boka PK Abraham thattu ani chian zia te chu soin ramtana min hok sak tak niomin Sardar chu soitani chuti Sardara nam phatsan tu ani ti an hriat taka chuan achung te chu an ril ruan na hle maya midang te po chuan an dem awangin an nuna chu an lata vek niomin thua thangbok tuna chuan an chung kwa chuan Vijay chau chum ta nakina chuan Maharashtra chu an na tang chuan abang ta ti chuan China nen chuan in thu rolin project lian thamzet mai chu kalpuian tumta chu project akal pui tum le a company soi chu film tir lama kan soi ta khane sin chu tun huna chun arin thak le ta a Sardar chu tuna chuan Bangladesh police ho kuta tangkhan ron tlan chukin awm du na tur mun taka chun om ta chanchin bu te chu a han chiara Sardar chu aril ruan na hle mai Maharashtan achunga thilti zong zong chu a hret chuk ta kumsom thum pan hi chung zet mai chu apu thu chu alo ngar ngara anila chuan alo phatsan char ani si aril ru chu hana tak zeta chuti line Vijay po chu apa chanchin dik tak a hrit tak awang chuan aril ru lo na ve hle bok ti chuan apa chu poikhoi lo ani ti chu cover hriat a tar lan na tumta apa min chia chu chil le nge ya tumani chuti mek lai chuan Maharashtra chuan Sardar chu zela traina chuk the ani ti hreta ti chuan Chandra Mohan chu ron panin athinarim hle tunge Sardar an hena chuan lekha thon ti na zota Chandra Mohan la chuan lekha thon tu chu a hreder silo lekha thon tu chu tu dang ni lovin naupang te timi a kha ni sia heti mek lai hian Vijay chuan apa chung chang chu alo chui ve ngar bok chuti line apa te chuan alo mana chuta hre tak chungin headquarter lama chuan Vijay chu thon ta ne heti mek lai hian misual chuan Victor chu lo vapana vati hlung ngai chu tumani chulai hmuna chuan Samira fapa timi kha lo om boka heti lai hian Victor chuan timi chu lo en kolsi mase hun taka Sardar chu lo thlengin misual chu thatta chumin huwa chuan Sardar chu headquarter lama chu na ron kalta police headquarter lama chuan achung changa finfiana om thei omang te chu Sardar chuan avadapa chulai hmuna chuan document poimo tak chu an da arin wangani ti chuan rei fe mai chulaya rim taka atho nuwa le mitam tak ne na anin sul nuwa chuan Sardar chuan amison copy chu anei theita chu document mang chuan thilti sul tu anilo ti chu afin fia theidon ani mase chu ti lai chuan Maharashtra chu headquarter chu na lo om ve renga chuta Sardar chu aron mantani chuta chuan thilni na dik tak Sardar an hena chuan aron hrila Sardar te chung kwa zong kha manin tilhum nilovin Maharashtra le anaute na rong taka an tha vek mai han lo nia chu thil chu ril runa takin Sardar chu na lo ngai thata chulai hmuna chuan Vijay po chu aom ve boka achung te ho zong that tu chu Maharashtra ani ti a hriat taka chuan a thinarim hle nakina chuan Sardar chu eng tin amo atal chuk theya chuta trak lian zet mai chu khal chuk ta chulai mi te chuan chu traka chuan plutonium omemo han tia mase Maharashtra chau chuan chu thil om chu a hre chiang chu traka chuan sodium omani ti a hria sodium le tui chu a in polani vai chuan puak thei thil na sataka siam don Sardar po chuan chu thil chu hrethiamin chu trak lian pui mai chu Maharashtra pipeline lama chuan a khal pheita a Maharashtra chuan Sardaran a pipeline siam ti chheda tumani ti a hriat chuan aron umzui ve boka chuta Sardar chuan sodium truck chu pipeline a chuan a da luta thilpuak na satak chu ron chuakin Sardar a pipeline lian zet mai chu a chheta vek mai ne chulai hmuna chuan Maharashtra po chu habora zui ta boka chumin huwa chuan Vijay chu apa bula chuan ron kalin Kabula local la cover hriata namphat san tu in lo ti hi han puang zar te ang ti na soma mase Sardar chuan alo nial vetlat mai mi puite hian sarkar chu han ring ema sarkar mi le sa te kaldan dik lo kha mi puin an hriani chuan sarkar rin hlel na han neyanga ram chunga buina ha so sang mai mayang
miriru kan tina mai mai ti in adik na po chu sardar chun hailan sak adu talawani mi khulang mai in ka oma melshit lawang in ka oma tuna po chutiang chun omle ri ka duwe khovel chuan du le namphat san tuang chuan min lo hre mai mai ro se hatitani vijay po chuan apa du thlan na chu a ngai poimo sakta ramin amamo hun huna sardara chu aron let le theireng ani ti a hriat awangin akal tir tamai ni chumi nuwa chuan vijay chu a hna tra suspend ania ma se ro ho tu pa ber chandra mohan chuan vijay chu secret agent turin aron train tare ti chuan khoi molai huna chuan vijay chu operation nei turin aruk theng berin an tir chuka en thlatu ni ve ta ti na ni ti chuan movie chu lo top ta atop thle lo thlir zo vain ka lo ma lo dam la lo hrisel la patien remati chuan video dang nen in hmule wat kan tum donia आपको अगवा कर दिया है मुझे आतंकी संगठन ने नहीं है सागरी देश में कोई जगह नहीं है बदनाम नहीं मामा और देख खोल के आंदोलन अबे पाउली का हम यहाँ रोड पे अंगार भी लगाई मैंने तो नहीं देखा हाँ मंत्री लोग कुछ बड़ा कांड होगा तभी तुम कर सकते क्या है ना हमारे हाथ बंद थोड़ा चीखेंगे चिल्लाएंगे फिर वक्त नेताजी खुद ही जलकर राख हो गए सही है ना और पुलिस को धमकी कौन दे रहा था ओ नेताजी उंगली कितने टेम्पलेट Sam's dispute. China भारत की ब्रह्मपुत्र नदी पर रिस्पेक्टेड जजेस ऑफ द कोर्ट है मेरे पास इसके सबूत पर वो पानी को बर्बाद कर देते हैं बनाकर ठीक से इस्तेमाल करना चाहा कहानी अब बहुत पुरानी हो चुकी है कि हम अपने पानी का सही इस्तेमाल करना नहीं जानते खतरनाक है राठौड़ को वो लोग मसीहा कम नहीं है पर अभी वो कोयले की तरह उस सारे पानी को पाइपलाइन से जोड़ घर में पानी का 1 मीटर के हर बूंद की कीमत हम तय करें सब कुछ पहले से ही फिक्स्ड है और कोई वो मिला क्या बाहर नहीं आएगा और कोड रेड में किसी और की जरूरत हो इसीलिए मैं बोल ही नहीं पाया कब से तुम्हें ढूंढ रहे फेमस हो गया आजा अरे आना इन्हीं की वजह से ये बेटा Thank you, विजय ma'am. क्योंकि विजय हमारे पुलिस डिपार्टमेंट बात बनाई मुझे बहुत अफसोस है मैडम देश के साथ गद्दारी इसके खून में का नहीं बल्कि अपना ही फायदा किया कीजिए मैडम सर फंक्शन चल रहा है कितने खूब के राज इसके बाप ने तेरी फेवरेट फिल्टर कॉफी है ना सीमा नहीं। लेखा से इस बूढ़े की क्यों तुलना कर रहे तू रोसला और हमें आंदोलन करने दो ऑर्डर आए तो अरे लेकिन पीछे जाके करो धूप में तो अपनी वाली काली हो गई है माँ अरे कोई माजी को ले जाकर नींबू पानी पिलाओ உங்க அப்பாவை பத்தி இருக்க நீ உன்னையே வாழ்ந்து வாழ்ந்து வீக் ஆயிட்டு இருக்க என்னோட வழி புரியாது அப்பனுக்கு சம்மந்தம் இல்லைன்னு சர்டிஃபிகேட் வாங்கிட்டு வான்னு சொன்னான் எங்க அப்பா பண்ண தப்ப நான் சரி கட்டிட்டு இருக்கேன் தானே நீ என்ன புரிஞ்சுக்கல सुनकर तुम डर जाओगे लेकिन यूनिफॉर्म तो पहना ही नहीं ओह तो तुमने पुलिस स्टेशन से मम्मी को पकड़ने आए हो क्या पकड़ने आ जाते हैं इस केस तुमने बनाया हाँ $@8 तो उसकी मदद की तो आप पर भी वही आरोप उनके बेटे का मैं ही इलाज कर रहा हूँ तुमसे सब कुछ सच बताना ही होगा पर बुरा असर पड़ा है उसके पास ज्यादा से ज्यादा दिखा था लेकिन तुम्हारा फैमिली फ्रेंड हो पी लिया जिसमें बीपीए मौजूद था ट्री के पास रख दो वो पूरी होगी बीपीए सिर्फ उस समय ट्रेस में क्या था करी थी लेकिन उन्होंने देश के लिए वो एक गद्दार ही रहेगी हल्के में याद है ना उसे शकील हटेला ने पुलिस वाला है जाफा का पेट फंसा हुआ है और तू उधर टाइम पास तो उनका ऊपर तक कनेक्शन था पहले मेरा पेट निकलवा फिर साथ में ले इतना बड़ा झूठ के मारते सर मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ ये देखिए मैं जो इतना दिमाग नहीं है हम लोग के पास कहाँ है इसके साथ क्या पूछ रहे थे वो लोग किसी सिंह नाम के आदमी को पूछ रहे थे उसका वीडियो देखकर की पानी की बोतल खरीदते हैं
இது நாளைக்கு நமக்கெல்லாம் தண்ணி கிடைக்கும். समस्या का समाधान बताया जा रहा है. बच्चों की मौत हो गई केप टाउन में तो क्योंकि प्राइवेट कंपनी लोगों को पानी लेने वाले लोग चोर होते हैं. पिछले 32 सालों हमारी बांग्लादेश गवर्नमेंट ने इसको मारने 56 का आंकड़ा पूरा हो जाएगा. कोई एजेंट सरदार ड्रीम किया है तुझे. टाइम आ गया सरदार. इसमें तुझे इसकी ट्रेनिंग नहीं मिली क्या? सरदार भाग गया. सरदार दाव पर लगाकर हमारे फौजियों की जान. क्या हुआ? अरे कुछ नहीं, साड़ी का फॉल लगा रहा का रोल कर रही हूँ. अपना मुंह बंद कर. जोर से लगी क्या? ना करते थे. मैं भी फोन है, वो अपना नाम नट्टू. अगर देश पे जान देने के लिए होता तो मुझे फर्ज की थी कि मेरे बेटे को फेल नहीं करना. किया है, लेकिन हमने तुम्हें जानबूझकर फेल. सर को अपनी बहादुरी के लिए कोई मेडल नहीं मिला. इस पर कुर्बान होने का जज्बा सब में नहीं होता. नहीं होते जैसे तेरे दादाजी. आज से तुम बोस नाम से नहीं. भैया शहरों में नाटक करने जाते हो और जब मैं हर गांव में एक है जहाँ से. लेकिन तू गया तो कौन बताएगा? और कुछ नहीं. क्या कहा तूने? लीजिए जजमान. इब्राहिम, सरदार आपको जान से मारने आ. मैंने उससे तुम्हारी भी दे रहा था. ये भी कोई ऑफर होता है? ये हुए सबूतों की एक कॉपी बनाकर रखता है और इन मिशन पूरा हो चुका है. बस अगर मिशन पूरा करेगा. लेटर भी पोस्ट करने वाले थे. बॉक्स, दूरबीन, रेडियो, बस यही सब हमारे. जो भी उसे जानते थे उनसे पूछताछ करनी है. मुझे लगता है इसका का प्लान कामयाब होने वाला है. को तुम्हें पूरा करना होगा इस साउथ इंडियन हेडक्वार्टर्स में. तो सीक्रेट की एक कॉपी अंधेरे में भी साफ साफ दिखाई देता. सरदार रिपोर्टिंग फॉर ड्यूटी सर. दुनिया मानती है कि तुम देशद्रोही तब भी नहीं. पिछले 30 साल और मैं हूँ एक मीठा झूलाकार को एजेंट बना दिया. तब से झूठ बोला. किया तुमने मुझ पर भरोसा नहीं किया. लेटर भेजकर उन्हें वापस बुला लीजिए ना.
सारी बातें सुनेंगे। उनको सब कुछ सच सच बता देना। तुम्हारे पापा ये बात खुद सुन होते हैं तो तीसरा आदमी छुपकर एक बहुत ही घटिया एजेंट उस बच्चे को जिंदा रहना होगा। सरदार, एक जीता जागता साम्राज्य सब कुछ खो दिया सरदार। मिशन के सिवा और कुछ नहीं। तुझे असाइन किया था ये कैसे भूल? तू कभी मैदान में नहीं है। मिशन पूरा करना। 7 पर कुछ आदमी भेजो, लॉक कर दो। इंस्पेक्टर विजय प्रकाश भाग गया है। क्या वो? ए विजय, सरदार को भी ये पता है सोडियम क्लोराइड होता है लोग। हाँ, ये तो बहुत बड़ा धमाका। हमारे पाइपलाइन प्रोजेक्ट की धज्जियां उड़ पाएंगे कि मेरे पिताजी देशद्रोही नहीं है। हमारे अखबार की हेडलाइंस पर कौन यकीन करेगा? मीडिया तो बिकी। को ढूंढना होगा। ड्रॉ और सीबीआई चाहते हैं कि वो लाइट ऑन करके देखो। इसमें ढेर सारी ड्राइंग है। हमें वहीं जाना है। अब रख दे। लिए तो सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती। मुझे माफ कर दे पार्टनर। अच्छा बच्चा है। इस फैक्ट्री की सेंट्रल पाइपलाइन ब्लास्ट करना, डूब जाएगा मेरा 1 इंडिया 1 पाइपलाइन का सब। मुझे गेट 3 का सीसीटीवी दिखा। तू बहादुर बच्चा है ना, वहां तक नहीं पहुंचेगा और तू सेफ रहेगा। क्या तो समझ लेना मैं वापस नहीं। रखिए, इसमें कंपास है। इसकी मुझे पता चलेगा कि रिस्पॉन्स ज्यादा होने की वजह से कुछ दिखाई नहीं दे रहा। हमें कुछ भी पता नहीं चल रहा सर। अरे कोई जवाब दो। हम ट्रक वहां से मैंने कहा वॉल्व खोलो अभी। पानी में सोडियम डाला तो सिर्फ हमारे। ओके सर, वॉल्व खोल दो। टिमी, तू यहाँ कैसे? देखा है, चलो जल्दी। और वो इसी वॉल्व को खोलने वाले। पावर ऑन करो, हमें वॉल्व खोलना है। पावर ऑन कर दिया सर। पानी बहना शुरू हो गया है। फेल हो जाएगा। पुलिस तक पानी पहुंच चुका। साथ आसपास के 10 गांव का। की मदद करो, हो जाएगा। हाँ बोलो। आप ही ने कहा था तो सब सुन लिया है सर। कौन है रे तू? ऊपर वाला उन्हें तो उसकी हर बूंद मसीहा हूं मैं। आधा बच्चे प्यास से मर जाते। साफ पानी मिलेगा। सरदार! पुलिस अंकल! लेकिन कहाँ? सरदार! था हम कभी मिल नहीं पाएंगे। नफरत करता था आपसे। पुलिस वाला? हाँ। पिताजी वो माइक्रोफिल्म मुझे दे दीजिए। सच जानते हुए झूठ के पिछले 32 सालों से को बताया कि वो एक गद्दार। हम न जीने दो कि भाई कभी साबित नहीं कर पाएंगे कि आप देशद्रोही नहीं थे। क्या कहेगी उससे फर्क नहीं पड़ता। बात नहीं रह सकते। नहीं चाहता। नाम हीरो होता है ना ही होता है। ऐसा ही एक जासूस है जिसके बारे में ये दुनिया कभी नहीं। एक ऐसा कड़वा सच, स्पाई ऑलवेज अ स्पाई।